Leitlangpui hmeichhe naupang zaithiam leh hmeltha, India hnam hla a sak avanga India ram media lian te ngaihven rawn Esther Hnamte chuan a hla sak Ma Tuje Salam chu ni sarih chhung lekin YouTube ah million view a neihpui ta. North East state zingah hetiang ti thei hi a ni ang ruala an la awm loh mai bakah rual u zawk te ah pawh ni sarih chhung leka YouTube a million view nei thei hi sawi tur an lo awm ve a nih pawhin pahnih khat bak chu an awm kher awm lo ve. Naupang kum li mi lek ABC pawh a la thiam chhuak dawn em ni tih rual lekin Ma Tuze Salam tih hla a rawn champion pui mai thei hi thil mak tih loh rual a ni awm lo ve. A zai thiam a, a hmelin a zir leh zel bawk nen. Mite ngainat a hlawhin miten an ngaihven em em a, amah duhtu pawh India ram hmun kilkhawr ber ber thlengin an awm nuk tawh a ni. Mizo hmeichhe naupang zai thiam kum li mi lekin zai hmanga India ram mipui hmelhriat a Kan state te takte Mizoram min han chawi lang mai hian hnuk te pawh a ti ulh lek lek hial zawk a ni. Zaithiam kan ti dawn nge zai thei kan ti zawk dawn? Tun ka tawng lo ngai haw lo se Mizoramah ngei pawh za chuang fe kan nei mek a. Heti chunga Estheri thlen chin thleng pha sawi tur kan la awm miah lo te hian kan zaithiam te hi chona thar pe mawlh se. Hnam dang hla te hi kan sak ve chi a ni tih hria in India mai ni lo, khawvel hriatah pawh kan inpho lang ve thei a ni tih min hriat tir thar se, Esther hian chona thar min pe mawlh hlawm teh se. Esther hnamte chanchin hi sawi tur a tam khawp mai. Chutih rualin vawi khat sawiah han sawi zawh nghal mai sen a ni lo hial awm e. Mizo naupang kum li mi lekin ni sarih chhung lek maia million view a han nei mai thei hi sawi a va nuam em. Kan sawi nawn deuh sek mai dawn a nih hi. Matuze Salam, Vande Mataram avanga India ram pum pui hmuh tura Mizoram chawi langtu a nih avangin Mizoram Governor meuh pawhin lawmpuina thuziak leh sumfai cheng sanga a pek hial Esther Hnamte hian chawimawi hi a phu hliah hliah a tih loh theih loh a. Hetiang anga hlasak har Mizoram zaithiam chu sawi loh India ram huap pang pawha zaithiam tam zawk te pawhin an cover ngam loh Hmeichhe naupang kum li mi lekin hnehsawh fahran maia a han sa chhuak mai thei hian fak leh chawimawi a phu hliah hliah a, amah enkawltu a nu leh pa pawhin chawimawi an va phu tehlul em. Esther Hnamtein hnam hla a sak hi Prime Minister of India Pu Narendra Modi pawhin a lo bengkhawn rang hle mai a, a benga A bengah a hla sak hian nasa takin hna a thawk a ni ngei ang le. India rama mi thil ti thei ber leh ropui ber Prime Minister Modi chuan kum li mi lek Esther Hnamte chu a fak a, a chhuan takzet thu leh chawisan phu, mi duhawm leh ngaihsan tlak a nih thu Twitter-ah a tweet a ni. Esther Hnamte YouTube video link hi Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Prime Minister Narendra Modi hnenah a Twitter hmangin a share a, PM Modi hian a lo hmuhin a ngaihsan thu khi a tweet zui ta a. He thu hi India news lian NDTV leh Zee News te chuan an tarlang nghal a ni. A hnu deuhah news channel eng emaw zatah an tarlang zui ve nghal bawk. Prime Minister Modi chuan, Ka unaupa leh unaunu te u, he kan ram India hi kan chhuang a, kan hmangaih a, kan lainat a, hnam hrang hrang ten hmangaihna hi kan hnam tawng theuh leh culture, lifestyle hmangin i lantir zel ang u. He kan ram tan hian i tang ho ila, kan ram hi ram nuam a nih zel theih nan i buatsaih ang u tiin video description PM Modi hian a siam zui bawk a ni. A hla phuahtu, satu ngei mai, AR Rahman thinlung meuh pawh ti kehsawm theitu, Esther Hnamte hian chawimawitu mi chal lang tak tak, zaithiam leh politician leh a dangte zingah pawh a va han ngah tehlul em, kan tarlang seng kher awm lo ve. A phuahtu leh satu ngei pawh dil lem loin hnam hla Ma Tuje Salam a rawn sa a, a hla neitu chu thinrim a hnekin a thinlung a kehsawm ta hial a. Tunge he naupang hi tiin zawn chhuah tumin a phi zui ta cheng mai. Rang takin a biak pawh theihna number chu a nei nghal thuai a. Mahse lunglei lamah internet signal a chak tawk lo avangin video call lamah harsatna a awm tak avangin mumal tak pawhin an inbe thei ta lo va. Remchang danga inbiak leh tumin an inbuatsaih ta zawk a ni. Kan hriat theuh tawh angin Matuze Salam hla a sak avanga ngaihven hlawh em em Esther hian he hla avang hian India rama tuam chhuak hneh hle kan tih tawh kha. Naupang kum li mi lek ni chunga heti tak maia hneh sawh a, hetiang hla har lutuk a rawn sa chhuak thei hian mak tih a hlawh letling zawk hial a. YouTube ah ringawt pawh he hla a sakna hi he post ka siam lai thleng hian reaction tu pawh a nei thahnem tawh hle a. Post ka siam lai thleng hi chuan ka hmuh theih chinah mi 35 chuang ngawtin an react tawh a ni. Mizo zingah YouTube ah record a siam ta nual mai bawk a, chung a record siam te chu pakhatna, Mizo zinga million view nei thei naupang ber a ni. Pahnihna, Mizo zinga million view nei rang ber a ni, ni sarih chhungin million view a nei hman. Pathumna, Youtube-a Mizo chhul chhuak zinga react-tu ngah ber a ni. Mi 35 chuangin an react tawh. Palina, Mizo naupang zinga subscriber ngah ber leh nei chak ber a ni. Ni sarih chhungin subscriber singli sanga chuang a nei hman. Post siam lai thleng hian 99K subscriber a nei mek bawk. Video i en meuh hi chuan subscriber hi a lo danglam hman viau tawh mai thei. Pangana, North East state zinga YouTube kaltlanga hmeichhe naupang ngaihven hlawh ber a ni. Awle, YouTube-a record a siam te hi sawi tur a awm nual awm e. Point nga chin te khi tun tum atan chuan tarlang hrih phawt mai ang. He thu hi a tir lama sawi lan awm tak pawh a ni a, mahse a tawp khar nan ka han hmang zawk teh ang. Esther Hnamte tia kan hriat lar em em hi a hming dik tak. A hming pum chu Esther Lalduhawmi Hnamte niin Pu Lalrinenga Hnamte leh PR Lalawmpui te fa pahniha a naupang zawk a ni a. An chhungkua hi College veng Lungleia khawsa an ni. Estheri hian Ka nu, ka pa, min tawngtai rawh tih music video atanga bul rawn tanin tunah hian music video pasarih siam tawhin a music video pasarih zinga thenkhat chu YouTube channel hranah upload niin ama channel-ah erawh tuna a hla Ma Tuze Salam tih leh Dilna hlawhtlin tirtu Lalpa tih kha a upload thung a, Dilna hlawhtlin tirtu Lalpa pawh hian tlem lai deuh khan million view a lo nei tawh a ni. June ni 19 a piang a ni a, music video hi kum thum a nih atangin a siam tawh a. Sawi tawh angin tun dinhmunah a vaiin video pasarih a siam tawh. Estheri hian music hi a man ang reng hle a, harsa em em awm lovin a thiam ve mai thin a ni. A hlasak tura an duh hla chu woofer-ah play thinin an ngaihthlak tir mai thin a, amah awihmut nan te an hmang mai thin niin a pa Pu Lalrinenga Hnamte chuan a sawi. Awle, a thui lutuk dawn e. Heti chin hian duh tawk rih phawt dawn ila. A tawp berah chuan heng zawng zawng thleng tur leh hlawhtling thei tur hian kan in support a ngai a, Mi hlawhtling tur te hi mipuiten kan support a ngai a, chutiang anga support na chu ani pawh hian a mamawh chho zel dawn a, he post kal tlang hian in support leh zel na kan han ngenpui bawk a ni e.